RC Official channel ah ka lo lawm leh vek chauh a, hei tunlai hian LPS lamin Youth Icon an thlang mek a. Tichuan nizan khan Icon top three te chu result puan a lo ni ta a, tichuan khang mi te zingah khan Icon tur kan duh ber kha kan thlang ang a, eh entir nan an hming pum kan ziak ang a, a hnuaiah kan phone number kan ziak ang a tikhan kan lo comment mai ang a. Ring dik ring dik ho khan cheng sangkhat mi pathum tan an hlawh thei dawn a, tichuan ih a result hi kar leh ah thawh tan zanah kar thar a nih chu tah chuan a result hi live pawh ni maithei a tin a video pawh ni maithei chutiang chuanin kan lo tarlang leh dawn a ni chuvang chuan a duh apiangin lo ring ula icon tura kan rin kha an hming pum kan ziak anga i phone number nen khan chutiang chuan. Ih comment kha in lo pe dawn nia van nei theuh turin duhsakna kan han hlan cheu ni e. Electrical thil hrang hrang, home appliances te bakah mining lam bungrua, air compressor te leh pipe te kan nei e. In mamawh dawra kan kawl loh te pawh phai lam atang kan chahsak thei vek cheu a. Vanlal Enterprise, Bawngkawn near Apex Bank min lo dawr ve theuh dawn nia. Awle, thlir tute RC Official Channel ah ka lo lawm leh vek cheu a. Hei kan hriat angin tunlai hian LPS lamin Youth Icon an buatsaih a. Tichuan nizan lamah top three te kan lo hre ta a. Chung zinga mi Zoram mipuiin kan duh em em nu leh pa te tan phei chuan kan lung ti lengtu tila Lalbiakkima ka bulah hian BK a awm a, ani hi hei hun remchang kan han zawng a, nizan lamah te lo tlai var ti tih tawh a, inleng thenawm khawveng an leng nasa em em a, duhsaktu chuvang chuan hun remchang kan han zawng ve sawk a tih hian anin min han pe thei hi kan lawm hle a ni tih kha kan han sawi hmasa a ni. BK a chibai. Chibai le. Aw hei nizan inzai atang khan han tan tawp mai la. I zai tha rem rem sia kan en dik tute lampang khan kha sai lo a lo let leh ta an tia thenin khalai kha i hla kha nangma thlan bik nge mentor te thlan? Umm mentor in a min thlan sak nia kan risk a ni. E a ropui kan ti khawp mai kan lo ngaisang leh zual che a hmain kan ngaisang tawh tho che a khami hla sai lo a hla te phei chu a risk a sang ve a ni a thiam ropui sia. Ih a nih leh intihsiakna hi hmun dang a i tel ve tawh em? Aw, tel ve tawh tho. Khawi lai lah nge lo tel ve tawh? District ah te OMA angah Tawitlang Group awm chhung angah te, tin Prayson ah te pawh khan ka tel ve tawh tho a. Amaherawhchu chu top 20, top 10 hi kan thleng zo thin lo a. Aw. Tun tum chu Pathian min hruaina vang liau liau a ni. Aw, a nih tak chu a lawmawm e. Tichuan a nih leh i i pianna tak hmun hi i tuna inkhua hi i pianna a ni em? Aw, ni e, Thentlang. Thentlang hi maw? Aw, a nih chu. Chuan ni leh nu leh pa te an la dam em? Ka nu hian Sangni Sawmpakua khan min boral san a, kan sarnatna avangin. Bak chu kan unau te nen kan la dam kim. A nih chu. Unau inzah nge in nih? Pasarih. E, chuan a milai lampang nge upa lampang? Upa lam pathumna ka nih, upa lam atanga chhiarin. E, e a nih chu. Chuanin a nih leh icon i lo tel dawn hian nangma thu a lo tel nge i nih a, engtin nge khalaia kha i tel tan dan ber kha khawngaih in? Nia, audition kha phone atanga theh luh, phone hmangin a theh luh thei an ti a. Khami kha e awlsam ber tum a nih dawn hi ka ti a, keima thu khan ka han ti ve ringawt a. Ka thianpa in min buaipui a ti khan an lo theh lut a nin chu chu a ni deuh mai. A nih chu. Chuti chu a nih leh ih I beisei a i thleng sang nge tih lai velah te khawngaih in sawi sak Eh, leh la. thleng sang tak ka ni. Hei keimah phei chu top 50 bawr phei kha chuanin ka tel chhunzawm tawh lo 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 dawn mawni tih rilru ka pu a. Chhan chu damdawiin ah khan ka awm avang khan. A ni maw? Rannung seh avang khan kar hnih damdawiin ah ka awm a. Chuan inrinni thawh tanin ka chhuak a, inrinni kha ka zai hun a nih avang khan in fit lo deuh chung khanin. Nilai ni ah Aizawl ka chhuk thla. Ka tel tawh lo mai dawn ka te ka thian te khan a ti hram hram rawh an te min fuih zawk a. Avang khan ka zuk ti leh hram kha a ni a. Chuan hetlaiah kan han awm a top ten result a chhuak a kan inbuatsaih mek lai khan Damdawiinah bawk kan tlan lut leh a, kan nungseh leh typhoid kha lo lang chhuak leh a, hei khatiang kha ka dinhmun ni vang khan Pathianin min hruaina ka beisei phak loh liau liau a ni tawh tunah chuan. A nih chu. Nia hei thleng sang a tunah chuan icon ni thei tur dinhmunah inding chho thei ta dam lohna karah pawh ni se tawraw. A nih chu. A nih leh inkhaw lampang te hian engtin nge lamah ruahmanna te emaw khati ang chi ang kha ruahmanna han siam an inhmuah dan tur chungchang te pawh a ni thei ang chu khang kha a awm tawh em? Awm chu awm tawh aw mahse engmah hi min la hrilh ve lem lo a, khatiang lam boruak kha chu eh anmahni kan khaw lamina an lo rel ang ang kha kan awm dan tur ni mai turah ka ngai a, mi chuan phurpui viau a eh. Min hmuah dan tur te khatiang zawng zawng pawh an rel fel vek tawh chuan ka hria. Aw, a nih chu. Tichuan a nih leh hei thenkhatin KTP lamah in hmang viau ang ten an sawi che a, ih khalai kha khalai chungchang khawngaih min sawi sak leh lawk chin teh. Umm, KTP ah hian ka kum 14 ka ni atang hian ka inhmang nghal tawp a. Umm. Eh KTP kan luh theih tan tir atang hian tunah hi chuanin Committee member ah ka awm a, chuan Zaipawl lamah hian conductor ka ni bawk a, tin group ah hian leader ka ni mek bawk a, chu chu ni deuh mai KTP inkhawm ah hian thuhriltu ka ni bawk a. E chang sang thei hle mai a, a nih chu e khai i sermon te pawh ngaihthlak a chak awm hle in ka hria a nakinah min la ngaihthlak tir la chang tawh a, a nih chuan a nih leh hla lampang te i lo phuah ve tawh em? E hla chu ka phuah nual tawh mahse ka a ang reng a, dah thatna chang hi ka hre ngai lo va, a ri ral leh zel a tikhian rei lo te ah phuah hi chu ka phuah teuh tawh mai. A nih chu engzah vel nge i phuah tawh? E sawmnga dawn hi chu ka phuah tawh ang a hla hrim hrim hi chu mahse chu dah that zel na chang ka hre lo va, e ka diary angah te ka ziak mai mai tikhan He ka diary te kha hnuah chuanin engtin tin emaw naupangin an lo khawih a tikhan lo ri ral leh mai mai a, ka ui leh hnuhnawh tun hnu hian. Aw ui awm hle mai a, a nih chuan khangah khan i han sak lar deuh a maw midangin an sak lar ang chi te kha awm em? Awm hran lo, keimah in atia ka lunglen chang leh eng emaw ka phuah hi ni deuh mai a, bakah mi han sak lar tir ve tur khan hmelhriat te kan nei lo bo zaithiam ah khan kha vang khanin kan dah riral ta mai mai ni. A nih chu va uiawm ve tawh aw. A ni leh chung ho chu han sak kha i tum hmel em enge tiin boruak chho ah te hian ah enge niang music video ang te pawh ni ta se. E ka hre lo le a thar te kan dawng leh te ni loh chuan a hlui ah kha chuan han highlight leh tur hi Pahnih pathum vel bak hi awm ka ring lo a, tin ka hla phuah hi a tlangpuiin Pathian lam, Pathian hla lam hi ni tlangpui a, zaipawl sak chi te hei lengkhawm zai kan tih ang chi leh eh ka tih ang chi solo chu awm nual tho a, zaipawl hi ka phuah nasa. A nih chu. Ni leh nangmah hi mi lungleng lampang chi deuh hi ni ve deuh reng reng a, mi hlasak kan en hian a leng thei vawng vawng lutuk a. Ni ve deuh nge mawni pawh ka hre lo. A lung a lungleng chi deuh hi nih kan ring a. Umm tichuan a nih chuanin thil phat kan hriat leh duh chu vacancy te pawh la awm turah kan ngai deuh a khalai kha eng nge tlangval a nih chuan. La awl tha. Aw la awl tha. A tha chu nula te ho khan lo hre ro aw chu a la awl tha a nih chu. Umm a nih chuan a ni leh tunah top three ah in kai kha engtin nge nangmah lamin i lo dawnsawn dan i chhungkua te thenawm khawveng ten engtin nge lo dawnsawn dan che khalai kha a han puang kha enge i lo zam rilru tawh hmel khan ka hre si a engtin nge khalai kha i rilru taka awm dan lai kha khawngaih in. Top three kha ka luh ka ring tawh lo a ka thiante khan thiam em avang khan tawh a tin Khami top four, top three ni thei tur a i tih siakna kan nei ka zai kha kan ngaithla let a e ka inham tang zo tawh dawn lo a ni hi tih rilru kha ka pu tawh a ni. Mahse result an han puang kan lut ve leh hlauh bawk sia khan ka lawm khawp mai keimah pawh. Tin hetlam pangah kan chhungte. TV lam atang te leh a hmun a lo en te pawh an lawm hle in ka hria a. Tin kan khaw kan khua ah phei chuan eh hall ah pawh an leng lo a ni. Khatiang khawp khan min lo ngaihlu min lo ngaihhlut sak a. Eh Top thi kan lut chiah phei kha chu an lam video te pawh hmuh tur kha awm nual in ka hria. E a van lawm awm ve ta rawh chutiang khawp an lo lawm pui che. Aw icon i nih phei chuanin khawtlangin a ran nen in che in a rinawm ah te han ti ngawt ila khang hunah pawh khan min theihnghilh lo la min lo sawm ve la tih kha kan han chah bawk che ni se. Ani leh thil pek lampang hi enge He khawngaihtu hmangaihtu te i dawng nasa niin kan hria khalai kha i i dawn dan chin a zawng zawng chu sawi a ngai lo mai thei a eng khalai kha i dawng tha em tih lai te kha. He thil pek lam chu ka dawng tha khawp mai e ka phu loh in ka dawng ka lawm tak zet zet a ni min pe tu zawng zawng chungah pawh. Aw a nih chu. Icon te Pathian zarah i ni turah ka han ngai a, veng chhungah te engtin nge uaime lampang te hian hmuh dan tur ang chi te kha ruahman lawk te khan lo nei tawh em tih te kha hriat a chak awmin ka hria a. A chiang deuh chuan ka hre lo a, mahse hall lamah khan mi lo hmuh khan tumin ka hria a, veng chhung hetlai ka innghahna tila ka innghahna pawh ni lo ka khua ang a nia tawh a, mi an support tha em em mai. Hetiang khan hall vela inhmuh khan rel deuhin ka hria. A nih chu. Tichuan a nih leh i thlen in te hi nangmahni engtin nge inchhun te dan? Umm thlen ka awmna neitu nu ber hi ka pa te unau zinga mi ka ni fanu upa ber a nia. Ni pawh pa berin boral san tawh a. Kan zuk chim buai ve a. Ni min lo buaipui leh min dawnsawnna pawh ka lawm tak zet a ni. Umm BK hi hun a lan a nei tam vak lo va, tihian hei tunah hian mentor hnenah hla zir tur an kal leh mai te ngai tawh a, chuan hun kan nei rei thei lo a, khatiang tlang lawn kha ka han zawt puat puat a ni a, nakinah Pathian rem a tih chuan a ai uluk zawk a inzawhna hun remchang inkawmna hun remchang te pawh kan la zawng tur a ngai la tawh a, tichuan engpawh ni se icon ni turin duhsakna kan hlan che a, i nih phei chuan. Umm inkhua ah te pawh kan kal ve turah ngai ta ila a tha awm e BK kan lawm lutuk e aw. Hei pawh ka lawm lutuk e. Awle. Awle hei BK a thlenna eh tuikual ah kan kal a Pi Biakdiki in nei tunu ber hi a kawmna remchang hun tawi te kan han nei vel lawk dawn a nih chu. Pi Dik chibai in buk ila tiraw aw hei helai hian tuikual ah hian in awmna rei tawh em? Umm keimah phei chu sanghnih pahnih Kumah ka awm thla. Pasal ka nei emaw? Aw, a nih chu. Engzah nge cheng che u? Tunah tak chuan kan nufa thumin kan pa in sanghnih sawmpakua khan min boral san a. A nih chu. Chuan i fate ho an lian tawh em? Umm, a u hi tunah BA final year a zir mek a maw? A nih chu. A nau in sawmpakhat a zir a. Umm umm. Nia hei kan lo kal chhan chu BK a Biakima icon ni thei tur ah in lo thleng rup mai ania engtin nge helai i thlen chungchang ah hian i lawm i lawm nge engtin nge nge hnawksak i lo ti viau zawk khalai kha i han min han sawi sak lawk teh. Eh hnawksak ti nang a a lo kal tirh te chuan maw ah Ka lo chhuk dawn a, icon a ni dawn a te a ve leh ngawt zel te hian che ka chuti ka ngai pawimawh vak lem hlei lo. An ti an ti chho a, top ten an kai chho chu a, keimah hi ka tang leh tawh lutuk a maw? Eng emaw hlek a nih khan a ti thei lo ang a tih reng reng hian ka khawsa ka phak ang tawk hian ka eng lo engmah han a ei tuina tur sum leh pai han tihna tur ka nei chuang bawk si lo mahse mite hi an lo tha em a mite hian ti hian a ei leh in tur te thenawm khawveng te hian an lo buaipui a maw a lawmawm tak tak a ni. A nih chu a nih leh hei nizan lampang te kha kha top thi te han puang a in lamah i kal eh saw lamah i kal ve nge in lamah i lo en. In lamah ka awm. A nih chu. A tla tur ah deuh i inngai tawh em engtin nge khalai kha ilo inngaih ilo inngaih dan tak kha. Tla tur ah hian tla tur kalin kan kal tir tawp a maw. Kar hmasa atang tawh khan hei amah hi a hrisel vak si lo a. Top ten ih an intihsiak dawn ten te khan a ning ka hria ih englo. A dam lo a tikhan a khawsik a hla zir te kha an rawn haw tir tawp a, thisen zuk test lo an tia, Ebenezer ah a zan a zanin thisen khan an test a, ih a result kha doctor in ka hmu leh duh a tia. Typhoid leh rannung seh kha a lo ni bawk si. Engmah kan ni lo ang a, ka ka te ka thla hi phah ngawih ngawih kar hmasa vel te kha chuan tla tur kal hian kan kal tir reng mai maw. A nih chu. Chuan a nih leh nizan angah kha tiang khanin top thi an lo lang ve leh kha engtin nge in thawm te a tha em engtin nge in awm. Tha lutuk thenawm khawvel te an lam a maw an ni lo. Kei phei chu a awm ngaihna pawh ka hre lo, a chang leh ka han tap leh ringawt chu ka lawm bawk se. A ni, in ri chel chul mai ni maw? A nih chu. A nih leh tawngtaina te hi a dawng hnem em engtin nge? Aw, tawngtaina hi a dawng hnem a, dawng tha, a dawng tha maw tawngtaina hi. Ten thenawm khawveng a kan hmelhriat zawng zawng hmelhriat loh te pawhin ih ka lo tawngtai pui a nia aw hi an ti zel a, tawngtaina hi a dawng tha Pathian zarah hei chen hi a thleng ka ti lo theih lo Pathian tawngtaina avangin. Pathian khawngaihna a ni tiraw? A nih chu. A nih leh Engtin nge hei thil pek lampang thing te hi khawngaihtu inleng han tih ang chi te hmangaihtu hi an tam viau in ka ring a khalai kha. Tam ve e, oi kan phu lo a ni. Umm. Ani chuan BK chanchin bik hi kan hre vak lo a enge amah hi eng ang mi zia nge hi a zah zum hmel ang reng sia helai hi. A tawng tam vak lo amah hi biak chinah han mi hi a chhang a eng emaw deuh hi chuan a tawng duh deuh chang te hi chu nei ve tho maw a tawng tam lo. An unau zingah ro ro pawh hian mi ngawi chawi deuh chi hi nia tih nuam em em mai hi nia maw? Chu chu ti rawh aw tih chuan hnial lo tawng tam lem hlei lo tih ngawi renga ti chi ang deuh hi nia. A nih chu. E hei hun chep tak karah hun tha min pe a, inleng te khatiang neuh neuh then rual tha te lo leng lut an tam karah i ti mai ang. Hun remchang min pe hi kan lawm hle mai a. Keini pawh kan lawm lutuk in lo kal a. Aw icon te a nih vat a nih ngat phei chuanin he lampang hi kan lo thleng phei leh dawn tih te kha lo hria ula aw an sawi lawk ni ta se a tha nge tiraw pawh ni se duhsakna sang tak icon ni turin kan hlan chu ni tih kha kan sawi nih chu aw awm lutuk in lo kal a aw kan lawm. Bawngkawn near Zosangliana traffic point Apex Bank hnuaiah DNG shop chuan bazar pui pan buai ngai loin hmeichhe thawmhnaw chi hrang hrang leh cosmetic thlengin kan kawl a, naupang thawmhnaw chi hrang hrang te nen lam tlawm takin kan nei e, min lo dawr ve theuh dawn nia. RC official channel ah thlir tur te kan lo lawm leh vek chauh a hei icon tun laiin kan en nasa a mipui ten nizan lamah khan top 3 te puan a ni a hei Sangliana hi top 3 zingah an tel ve leh ta a ani hi tunlai phei chuan nula tlangval ah naupang pitar te pawh tih la dik awm e lawmhlawh em em mai kan duh tlan a ni a hei hun chep tak karah A hun kan han nei thei hlauh dawn hi kan lawm hle mai a, inleng neuh neuh te duhsaktu tam tak an lenna karah hun kan han chang ve leh hlauh hi a chungah pawh lawmthu kan han sawi hmasa a ni ta se a tha nge. Aw Sanglian chu bai phawt ang hmiang. Umm kha hei icon ah te in han tel chho a, khawngaihin i tel chhoh dan laia kha hriat a chak awmin ka hria engvangin nge ah A lawmman duh vang te pawh nge niang a, a ka zai thiam i khawnge kan sawt eng i ti te nge ni khalai kha i tel chho dan kha hriat a chak awmin ka hria. Nia a tlem a bul thum deuh chuan kan sawi ang maw? Hei kuminah sanghnih 24 kum tir lampangah khan January February thla vel ka chiang tawh lo a, LPS chanchin tharah hian a rawn puang kha ka hria youth icon neih a ni leh dawn tih kha tah chuan intihsiakna dangin ka lo tel ve zauh zauh tawh a e tel ve leh tur nih chu ka ti ka rilru kha ka lo siam a tah chuan aw ta tang chuan ka lo tum nghal a eh ka hla sak tur ang chi ka hla sak eh ka aw mil tur awm ang chi te kha ka lo ngaithla kual ve nghal ta chuta tang chuan maw ka lo inbuatsaih ru ve nghal a ni chuta tang chuan maw. Chhungte nawr luihna pawh ni chiah loin nangmah i lo tum ve deuh sa hrim hrim tihna a ni chu tawh. Aw ni mai. Umm a nih tak chu. A nih leh u leh naute hi engzah nge in nih tunah hian unau hi? Unau panga kan nia, mipa pathum leh hmeichhia pahnih. Keimah hi naupang ber dawttu ka nia. E a nih chu. A nih chuan Salem vengah hianin hei ni te inhnuaiah hian in in lo luah sa hrim hrim tihna a ni. Umm kan unau hei ka cousin ten an luah a, a keimahni pawh kan tel tho a tel phei chu. Mahse keimah tak hei Aizawlah nikum leh kumin ka awm lo a, hemi icon tur hian ka chhuk leh chauh a. E e a nih tak chu. A nih leh hei inelna tunah khan i sawi zuai zuai a, i pa pawh ka lo zawt tawh tho a, inelna dangah hian inzai intihsiakna hrim hrimah hian khawi khaw ngei lo tel tawh lo man lakna te i nei em? Ka tel nual tawh mai. A hmasa hei Mizoram pum huap angah chuan hmasa berah chuan Youth Icon sang hnih 19 Youth Icon hnuhnung ber kha tun tun mi ni lo tah khan ka lo tel ve tawh a, chu chu hmasa bera ka tel ang chu ni mai ta. Chuan hrilen lai sang hnih 20 ah khan hei MYC perhkhuang tih te khang online singing competition ah khan MYC perhkhuang leh YK Solar Vanna Sailo hmanga intihsiak tiang reng te khang te kha ka tel a. Ka thleng sang vak ngai lo a lawm an la pha chin ang hian ka awm ngai lo hrim hrim a. Chuan 2022 ah khan Idol ah Mizonet aw Zonet lampang Idol ah khan ka tel a chuan Zofalel te ah ka tel bawk a aw chung ho chu ni deuh mai chuan tun tum hi intihsiakna ka tel hnuhnun ber turin ka tia ka tel ve leh a ni hei. A tawp nana i tel kha hei Pathian zarah icon ni thei turah i inhlang kai chho ta ania tiraw a lawmawm hle mai a tichuan a ni leh hla phuah lampang te hi i lo ti tawh reng reng em? Aaa pakhat hi chu ka nei ve a, mahse hranpa va sak chhuah leh record vel engmah ka la nei lo a, keimah sak sak a sak mai mai maw, awm hmun a sak mai mai hi a ni mai. A nih chu, a nih leh chu chu sak chhuah tei tum em? Ka hre lo nia, ka la pho chhuak ve ang ka ring nakinah chuan. E a ngai alawm tiraw, mahni hla phuah te chu a phuah pawhin phuah chho zel ang chu tiraw. Nia kan tum ang chu. Umm chuan a nih hei nula ah tih ang chi emaw phone call ah duhsak tu hrim hrim ah i dawng nasa in kan ring a tin thil pek te pawh ni ta se kha kha i dawng nasa em engtin nge khalai kha. Nia nasa Pathian zarah hei mi duhsak leh mi tan ka hlawh em em mai a ka lawm khawp mai lawm pawh eh call te hi a tam khawp mai ven a ka la seng lo a. He hla inbuatsaih te ka ngai vangin tin hei whatsapp private message te hetah instagram lam te fb lampang te a tam lutuk a ka phone te hi heng pha chu chu nia a mi min duhsakna vang ania Pathian malsawmna ania ka lawm khawp mai keimah pawh maw. Ani chu ani leh nula tan bik kan zawt anga zawt rawn ti nasa bawk a vacancy te kha la awm reng reng em tih lai kha nula ho khan i kal chuan lo zawt rawh an tia. I duh i ti nge min chhan dawn? E la awm e. Ka single. A nih chu aw kha kha nula ho in zawt rawh zawt rawh an tia. Chuan a ni leh final zan hei ni zan i ti mai ang. A khanin tlin in beisei sa in i kal nge nia e ka tlak ka ring tih ang deuhin i kal dan a kha. Aw a ka in beisei lo khawp mai. Chhan chu a hma zan khan khawnglung run ka sa ta a, hla thar bik ah a nih chu. Zai tha kha in ti lo ve lutuk a keimah khan kan ngaihthlak let khan maw. Ka thian deuh pathum ho kha an zai tha hlawm sia a inkawm ngaih tak tak vek an ni ta. A tlak rilru puiin maw tlak tum rilru pu khan ka kal nghal a, aw lo tla tak pawh nila ka la na lovang tiang zawng rilru khan ka kal nghal hrim hrim a nih chu tiang zawng khan. A nih chu. A ni leh intihsiak chhung velah hian harsatna lian tham deuh han tawh kha i nei em? A lian tham han tih chuan hei ka hritlang a tunah pawh ka la hritlang tho a. Top ten kan kai hlim velah khan hritlang in min tlak buak a, a pik thei khawp mai a. Mahse Pathian zarah ka zaina hian min ti buai tam lutuk lo hlauh a. Hei chhun kan hla zirna velah phei chuan zai hlei thei lo khawpin ka hnar te i ping thin a, khang khan min ti buai ve khawp mai. Mahrawh chu sawi ang khanin Pathian zarah a zaina tak stage ah tak hian min ti buai lem lo hlauh a. Mi min tawngtai puiin a zar te pawh a ni ang. Umm nia tawngtai puitu Zoramah mi tam tak i nei dawnin ka hria khang te pawh kha teraw khang te vang te kha ni turah kan ngai a chutiang a hi awm zel chho thei hi a ni leh ei zawhna pakhat leh lawk engtikah nge niang inkhawh lampang hi haw chho i tum ang. Ka hre lo le hei hi chu ka la sawi thei mai lo a hei tun kar chho chu hun awm lo hrim hrim ang a ni ta inrinni kar leh eh chho ah khian a ni ka ring deuh ngawt a a hun tuk tak ka chu la sawi tilo hei kan lo sawi ho mai mai ah khan pakhatna hi tu pawh ni se a ka nih ka inring chiah lo a eh zui haw kha kan tum a a top ten chin velah khanin chu chu kan han zui te te phawt in ka ring a chumi zawh lamah khaw lamah chuan ka haw ang. Eh eh a nih chu music video lampang hi lo siam i nei tawh reng reng em? Nei lo. Aw hla record hrim hrim pawh hi ka la nei lo. Eh. A nih tak chu. Hla i sak ho a kha i nangman i thlan thin nge top ten chinah khan mentor te nen a inthlang? E hla hi nia mentor ho khan hei keima hla thiam sa ang kha pian kan ziak tlar thla duat a e tlem a hit deuh tur scoring deuh tur a kan ngaih kha chu chu mentor ho khan kan thlang ho thin a sawm chuang chuang kan ziak thla ta chumi zanah chuan hei saila tha lo maw chumi zanah chuan hei saila tha ngah kan tia kan thlang a aw tih khan mentor khan min thlanpui ta. Tiang chu a ni mai. Keimahna keimah thu ka than tawp tawp ang kha chu awm vak lo. E e tha in tih tlan kha in thlang a ni maw? An thiam chian si kha maw? Um a ni tak chu. Aw tikhanin Sangliana kawmna chu kan lo duh tawk dawn mai ang a, hei hun remchang min pe a inleng tam tak te tih tur tam tak te neih karah Sanglian lawmthu kan sawi a aw. Ale keipawh ka lawm e. Aw ale. Hei Sangliana pa Pu Vanlaldika ka bulah hian a awm a, ani hi eng emaw tlem azawng Sangliana chungchang te pawh zawhna hun tawi te kan han nei thei dawn hlauh hi kan lawm a, a chungah pawh Pu Dik kan lawm e aw. Aw kei pawh ka lawm e. Tichuan ani leh ka inzawt nghal deuh pawp pawp mai ila, ih helamah hian nangmah hi awm chilh nge engtin nge? Awm chilh love an hei an ni te in hnuai luah hian an mahni in an awm ve nawk nawk a kei chu ka kal khat khawp mai. E ani chu tin ani te in hnuai hian in an luah tihna ani maw? Aw. E ani chu tichuan ani leh ni leh tuna he icon avang hian i lo chhuk thla tihna nge? Aw ni e tun Monday kal tak khan e ka rawn chhuk thla ve. A a nih tak chu. Chuan ani leh inkhaw lamah te eng nge boruak a lian tawh em engtin nge hriat a chak awm hle mai khalai kha. Aw a lian ve khawp mai. Khawtlang min hmangaihna a lang a hei big screen tih te chuan an lo en a. E. Lo theih tawp in lo chhuah a. Boruak an siam thiam khawp mai. A lawm awm nasa chu tiraw. Chu ani leh a mizia hi amah hi hei Salian hi an en hian ka hrun hmel thei khawp mai a inthlahrung chi nge ni tih lai te kha eng nge a mizia hrim hrim a hi. Aw nia a an harh vang tak leh eng emaw lam ai chuan i tlem a ngur chuai lampang hi a ni deuh zawk mah a marawh chu han tawng duh lo lutuk kan tih ang chu chu ni em em chuang lo va. Umm. A nih chu. A nih leh nangmah ni lamah a pi leh pu te pawh aniang a ih eng emaw zai lamah hian chhun tur awm chi hi in awm reng reng em? Aaa chhun tur han tih chuan le kan thiam hran lo va kei leh a nu hi zai hi chu kan ngaina ve a ni. Tun thleng hian tin a u leh naute pawh hi zai ngaina chi. Chu an ni ve tho va, mahrawh chu zai thiam han tih a, han sawi tur chu kan ni hran lo va, tin chu kan ni. Aw a nih chu. A nih leh hei icon te an tling chho zel mai a, engtin nge tuna top three an puan khan i va kal ve nge ni a helamah i lo en TV lamah. Aw kal ve e, hausa-tah LPS Arena ah khan va telpui ve a, va tawiawm ve. Aw a nih chu. Eng nge tling tlin in beisei in inkal nge tla tawh turin in inkal tih lai te ka hriat a chak awm hle mai khalai kha. Eee a contestant pui te an thiam em mai a, rilru zam duh khawp mai a, an beisei chu ni mahse an beisei pha meuh lo zawk a ni. Aw a nih chu. A nih leh inkhaw lamah ti daih ila vawk tlang lamah maw engtin nge icon te lo ni ta se a ruahmanna han siam tawh ang chi te khatiang chutiang chuan kan lawm ang kan lo hmuak ang han tih ang chi kha awm em? Aw awm e, hei information te min rawn pe reng a, ih tuna top three a thlen hrim hrim avang hian i awm e, helaiah village council kaihhruaina hnuaiah NGO zawng zawng te nen ih hawn ni an tiin ka hria a, ih ruai nena lo lawm te kha an sawi a. Tin, kan sawi tel lo lawng a, North Vanlaiphai kan khaw bul lawk mi khianin in rawn hawn chuan helamah rawn haw kual ngei ngei ula helah kan lo hmuk ang cheu te an lo ti a, chutiang chuanin programme te an lo siam a, kim chang tak chu le detail chuan ka la hre chiah lo va. A nih chu. Icon ni turin duhsakna ka han hlan a. A nih te phei chuan vawk tlang lamah te pawh kan chho ho ang chu mawle tawh. Ni e, e a ni hlauh te nih chuan le. Aw a nih chu a ni a ni leh thil pek chungchang a ni emaw Sanglian chungchang bikah emaw hian eng emaw han sawi duh lai han tar lan ve duh te pawh hei lo nei palh thei a a awm a nih chuan khalai kha hun an hawng lawk ang hmiang. Aw ni e. Thil pek hi hei hetan zaina velah pawh hianin a mimal ang te phei chu ka sawi seng ngang lo a ni tih a then sawi a then sawi loh kha a awm thei a tia tin hei gpay ah kan rawn thun tih a chhinchhiah hman loh te a tam si a. Chutiang chu ka chhinchhiah se ngang lo a tia, mite an fel hle mai. Mi thawmhnaw te thil chi hrang hrang thil pek a dawng nasa mai a hei. Ah fiamthuin a hak sen lo i nei tawh a nih khi te kha ti thin a inhriat sen loh te. Tin, an sawi hmaih theih hauh lo tur chu hei thlenna veng, Salem veng hianin heti tak mai hian min tuam hlawmin min duhsak a. Kalna zawng zawng te motor an rawn thawh tawp tawp mai a, helaiah VC NGO pawl hrang hrang te leh mimal te pawh thian tha hnai zual te leh thenawm khawveng zawng zawng hian theih ta tawpin min tuam hlawm in duhsak a, an chungah khan lawm tak meuh te khan sawi tel nghal. A nih chu. Chuan a nih leh ih Salem veng bik hian tun final Inrinni zanah hian engtin nge a eng pawh lo ni ta se la ih lo hmuh emaw ka tih program siam khan tum em? Eii mumal takin ka la hre lutuk lo a tum deuh ngei chuan ka hria maw? Nizan te khan an thu khawmin ka hria a tiang chuan ruahmanin ka hria. A nih chu a ih Salem veng te an beng var a a hma tang tawhin thingpui lo inpui ang chi khati ang chi kha an ngah niin kan hria a. Aw ni e hetia Hun chhuak tur hi tawngtaina a inthlah a, chuan in hawng leh hi mut hma helai a thlen phei hma hian khilah local council house ah te yma committee room ah te tiang hian tawngtaina an inthlah tlat zel a maw an ti ropui khawp mai. A nih chu hun tha tak min pek avangin kan lawm e aw. Aw hei pawh ka lawm. Mamawhtute tana thulawmawm Bawngkawn Apex Bank hnuaiah hian inneih birthday function hrang hrang atana hman theih tur hall nuam leh changkang a bi hall chuan min lo chhawp chhuah sak ta e. Zing atanga zan lam dar sawm thlenga hman theih Live music te thlenga tih theihna hmun a ni e. Phone number, 825997 3305 Booking lo va ti ve theuh ro le. Awle thirtute RC Official Channel ah lo lawm leh chauh a, hei kan hriat tak pawhin tunlaiin LPS lamin icon an thlang a, tah chuan nizan lamah khan top three te puan chhuah a lo ni ta a, chung zingah chuan hei Petera eh lo tel ve leh hlauh mai hi kan lawmpui hle mai a, hei hun chep tak karah nizan lamah te an hah tawh a, tin inleng ilo te dawnsawn a ngai a, an buai em em reng a. Mahse chung karah chuan tihian hun tawi te kan han zawng a, an in hun remchang min han ti leh thei hi lawmthu ka chungah pawh kan sawi ni ta se tha nge. Aw ter enge hei intihsiakna te kal chho mawlh mawlh si a, nangmah taksa lamah te harsatna te i nei em? Pathian zarah ka nei lo khawp mai tunah rih chuan hei ka sawi ka sawi tawh thin angin min tawngtai pui te hian min ti chak em em a, min tawngtai pui tu te then phei chu chawhmei tawngtaina te min lo neih sak a. Heng avang hian ka chak tha, Pathian zarah ka la chak tha khawp mai. Aw, a lawmawm e. A nih chuan kha ei nu te ho te khan an lo sawi a, tawngtai pawl inah hian an awm a, tawngtai reng mai a ni tih ang kha sawi a kha kha a dik em? Aw, dik e. Ka tana tawngtai reng hi an tam a ni. Salai Bungkawn nu ho te phei chu nitin ka tan hian an lo tawngtai a ni. Hmun hrang hrangah ka hriat mang loh min rawn la be pawp chiah lo mahsela min tawngtai saktu hi an awm tam a ni tih. A nih chu i van nei hle mai tiraw chuvang te chuanin Pathianin hriselna tha te pawh an ni tawngtaitute vangin i dawng nasa a ni chu tiraw. Aw le a lo a lo awm lutuk e. Chuan a nih leh hei ih top chhia te inhlang kai chho a veng chhung te tin ah engtin nge chhungkua ang te pawh a ni ta se naktuk zan eh result puan hi inbuatsaih dan na kha engemaw zawng te kha hriat theih tur awm awm ang kha min hrilh teh. Umm nia lawmawm khawp mai hei stage a han din chhuah hi chuanin lawmthu sawina tur han ziah ve thlap pawh hianin. ah pressure lo sang ve tawh bawk nen competition boruak a awm nen sawi theihnghilh hi tam duh thin khawp mai a vawiinah hei remchang deuhin eh in lo leng hlauh hi lawmawm em em a hei chhungte hian min support tha em em a eh mai bakah chhungte mai bakah eh kan nu hianin min support tha a ni eh ka. Awm reng mai ila tunlai chu an tana awm lo ang deuh thaw, zin bo ang deuh thaw ang hian kan awm a ni ti mai ang. Chungah te chuanin fate la chhang chhe ve tak tak an ni a, theih tawkin amahin a lo tang ve a, chutiang bawk chuanin hei ka nu ten theih tawkin an lo tanpui bawk a, an lo awmpui a, ah buaipui ngaihna ah hian min buaipui hlawm hlak a ni. An chungah ka lawm em em a, chuan hei tuna kan awmna hi hming dailoa colony a ni a, hming dailoa colony chhung leh pawna mite ah tu leh fate zawng zawng hianin min rawn tawiawm thin a ni. Motor awm zawng zawng a awm bakah ah kan han hawh belh chang te pawh a awm chung ang khawp chuanin min tanpui a eh a tha nen sum leh pai nen tikhan theih tawkin min support a heng vang te pakhat bawk hian nia eh tun thleng maia hetia chak taka ka la awm theihna chhan pakhat bawk a hi chhungten min support tha a chuan eh all N_G_O khan eh committee an nei a chuan naktuk zanah hianin khimi college veng field ah khian eh ropui taka min lo hmuan tum a eh chumi hunah pawh chuan. Nangmahni pawh han ti ila, min rawn telpui ngei turin eng dinhmunah pawh ding ila, min lo hmuak dawn a, ropui em em mai a, tunah hian an inbuatsaih mup mup reng a, tuna lo entu te leh lo ngaithlatu zawng zawng te pawh hemi hunah hian College Veng Field ah hian lo kal theuh turin kan sawm pah nghal bawk a ni e. A chak awm tawh hle mai tiraw, Pathian zarah icon ni turin duhsakna kan hlan che a, tichuan hei i zai reng rengah hian eh Pathian hnathawh a lang nasa thin a, nangmah pawh hian a hriat thin a, chu chu tuna i hlasak ho tlangpui a bik takin top ten chin ho ah khan i mentor nen a inthlan nge nia nangmahni duh thlan deuh hlek. Nia, mentor nen hian kan thlang tlangpui a, leh mimal anga han thlan chhuah chang te pawh kan nei ve ve tho a, chutah chuan kan en dun leh thin a, kan sak chi a ni ngem eh tih te chang chuanin hemi zanah hian saila kan han tih te pawh hi a hemi zanah hian hemi hlai sa leh phawt ang han tih rup rup chang te kan nei ve thin a eh mentor nen tih hian kan en kawp zel a ni. A nih chu. Chuan a nih leh tunah hian i rilru dik takah engtin nge beisei i neih dan lai kha han nizan lamah te pawh khan han zawt tho na che in kan zawt ve leh hrim hrim che a nih chu. Nia a tha ber hi chu Kan la beisei ve fan a, marawh chu ka thian te, ka elpui te, Sangliana leh hei keini chuan pa BK a kan ti mai a, thian pa BK hi an tha em em a, an taksa te pawh fit a ni, an aw pawh fit tha a, nizan pawn rawn che tha em em a, kan performance en atang phei chuanin Rilrua beisei nei ran tho siin marawh chu tlem chuanin rilru hi a tlawm deuh maw ni chu aw tihna te kan nei deuh a, marawh chu Pathian thu thu ni sela eh nin rawn che tha em mai a, eng dinhmunah pawh awm ila Pathian a ropui tawh a eh tih hi ka inngahna tawp a ni. Aw a nih chu. Chuan ih hei program ang te hi ruahman sa ang chi ang kha a awm nual tawh em engtin nge? Nia ah. Tun Sunday chawhnuah hianin eh a awm nghal a, chuan a bak zawng zawng hi chu hma hun a la chian lo avang hian eh min rawn be neuh neuh ang te pawh hi ka la sawi chiang ngam lo va, chhan chu kar leh chho te chu hei kan thiante eh mahni in lama haw tur ang te han tawiawm te ka duh ve a ti mai ang, eh kan thianpa hei ka partner. Team khata ka awmpui a rest te pawh eh thawh leh lamah hawn tum nge ni an la sawi chiang thei lo a chung ang te pawh chu eh an awmna hmun thlenga zu tawiawm ve eh ka tum deuh rilru a chung ang te chu a la nih duh avang chuan umm program hi engtin nge a awm zel dan tur hi ka la hrethiam chiah lo ni. A ni tak chu a lo awm e. Aw tichuanin hei hun chet tak karah kan sawi tak ang khan Petera eh hun nei lo tak chungin hun remchang min pe a. A chungah lawmthu kan sawi a, icon ni turin duhsakna sang ber kan hlan tak meuh meuh che a ni e. Ka lawm e. Awle hei tunah hian Pachhunga University kawtah ka awm mek a tah hianin a student te kan han zawt kual dawn a ni. Tihian a chhungah kan lut ang a, tin a pawn ami te pawh hi a rem ang ang kan zawt dawn a, icon atan hian tunge an rin an beisei tih kha kan zawt dawn a ni. I lut ang aw. Thil in ei lak loh lai lai ka lo ti buai lawk cheu hawi em icon kan en thin em en thin maw khawngaih in icon tur min min rin sak thei em. Tunge min rinsak dawn le? Sangliana. Sangliana. Aw kan thiannu hi min rinsak ve thei em? Sangliana. Sangliana maw? Sangliana. Sangliana tho. Aw Sangliana an ring vek a chuan hei kan channel ah hianin ring dik pathum te tan cheng sang khat a hlawh thei dawn a chuan RC official channel kha min lo thlir sak veng a in man hlauh chuan kan lo tar lang dawn a ni aw. Aw kan lawm e aw. Aw le. Aw bui ka lo be lawk cheu icon hi en thin em en thin maw tunge icon tura in rin kha khawngaih min sawi sak thei em he Sangliana a niang Lalsangliana Lalsangliana tho Peter emaw Sanglian Peter a nih ka ring deuh Kei chu Sangliana ka ring. Aw a nih chu tihian kan channel ah hian RC official channel ah hianin lawmman pathum tan ring dik te tan cheng sang khat a hlawh thei dawn a chu chu ih min lo thlir sak ve dawn a ni aw aw kan lawm e chuan helai hian ka thiannu te hi kan zawt ve lawk ang aw icon kan en thin em aw tunge kan icon tura kan beisei deuh. Sanglian a ni ve aw. Sanglian hi ka duh mahse DK a ni se ka ti. Nia a zai thiam zang han ka ti pawh a rawn Um um e kan lawm e hei kan channel ah hianin ih icon ring dik te tan cheng sang khat hlawh theih ta tur ih kan siam a chu chu ih nakinah kan channel te min lo en sak ula in dawng hlauh mai thei nia aw aw kan lawm e. Electrical thil hrang hrang, home appliances te bakah mining lam bungrua, air compressor te leh pipe te kan nei e, in mamawh dawra kan kawl loh te pawh phai lam atang kan chah sak thei vek cheu a, Vanlal Enterprise, Bawngkawn near Apex Bank min lo dawr ve theuh dawn nia. Bawngkawn near Zosangliana traffic point Apex Bank hnuaiah DNG shop chuan bazar pui pan buai ngai loin hmeichhe thawmhnaw chi hrang hrang leh cosmetic thlengin kan kawl a, naupang thawmhnaw chi hrang hrang te nen lam tlawm takin kan nei e, min lo dawr ve theuh dawn nia. Mamawhtute tana thulawmawm Bawngkawn Apex Bank hnuaiah hian inneih birthday function hrang hrang atana hman theih tur hall nuam leh changkang a bi hall chuan min lo chhawp chhuah sak ta e. Zing atanga zan lam dar sawm thlenga hman theih live music te thlenga tih theihna hmun a ni e. Phone number 825997 3305 booking lo va ti ve theuh ro le. Ti buai lawk cheu icon kan en thin em en thin en la e a en aw Sanglian a maw tah hian icon turin Sanglian a mi thlan e te reng mai te reng mai aw hei a ring dik a ring dik te tan kan channel atang hianin. Chiang sangkhat mi pathum tan hlawh theihna tur a awm dawn a maw? Chu chu tunah hian inrin dik chuan chu chu kan channel min lo en sak chhunzawm ang a. Chuan tunah hian ring duh ila awm em? Ring hmasa rawh. Kei chu maw ih BK kha zai tha ka ti. Chuan i ring nghal bawk a. Aw ka ring nghal. Aw chuan Petera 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 aw. Aw kei pawh Petera tho. Petera. I sawi duh em? Petera a ni ang. Petera maw? Aw. A kei chu ka hre lo. Chuan helai ring duh kan la awm em? Aw tikhan kan channel ah khan RC official channel kha in min lo en sak ang a tah chuanin ih in hmel te kha kan lo tar lang kiau ang a hei hian a man e kan tia min lo en chhunzawm dawn nia aw ah kan lawm e. Icon tur aiin min hrilh thei em? Keimah chuanin Sangliana ka duh a ih icon atan chuan chuan mahse nizan an performance ken kha chuan Biakkima hi a nih ka ring deuh hlek a. Eh eh aw kan lawm lutuk e aw. Awle awle.